Kile chibai le vekule asana thlona chu kalahari thlaler lampanin athlok meka achunga chuang wi panga ti chuan no mantin andam chung kwa thengil thei ngai tolu tur khopin an hlim tlang hle an hnoya thlaler in phar cham doya ramsa chi sang sang tavel chu andam chung ti ti atling viau ta veng le ma se he mi panga te hian an maluka an thil ton tur rap thlak tak chu shelok hlom ningat sezong an hlimbik viau lo topang thaler chungzona lungmong taka an thlolai chuan an thlona chu a buai ta tlat mai ti chuan he thaler hmun ro le hmun khok rok zet maya chuan ris tak mewin an tum ta topa an tum hnu rei lo te an thlona po apuak dar ngal ani Kalahari thaler hi South Africa rama omni in nuai kwa square kilometer zeta zaw ani a khovela thaler zaw lama aparukna ani he Africa ram thaler hi Sahara thaler ang emema ro ani lova he thalera hian ramsa si sang sang chi zathum somruk lai mu thei in a om heng ramsa chi zinga hian mishing tana lo om deuh sakei bakne keite heina le Africa sai puite anum ve boka heng ramsa te hi anma ni lal rama hi chuan eng ram sadang tan ma no ngam chi an ni lo heng ramsa sang sang te en tur hian khovel mishing tam tak te he South Africa thalera hian an kalfo train he thaler hi rambung thumin akar chi ani a he rambung thum zinga pakhat buswana hian Kalahari thaler hi anai bera Gaborone Khua Coral Company Executive Director Kaldu Flasison Private Jet pakhat chu hayarin Kalahari thaler hringfa te ching mi titlai zet mai an khua tanga kilometer zaruk la ya hla muan anti hmuna athian te hruai atum ani achan chu business event atan le hetia akha toka annoya na thok ti ne na zin chua thin hi sapo hian an ching thin le he van sanga zinna hian car flashes a thian pa Mike Nicoli kale anupui Linite Nicoli kite Nebroy rikale thona khaltu Costa te anni donani he thlona hi kesna 414 engine thuam ni in thlona chu thlok chuak tanin Kalahari ram muan anti na mun lam apan ding ngal chara darkar nga vel an thlo nu Kalahari thaler chungzona an thlolai chuan Linate Nicolic ti chuan an thlona hnunglama tanga engtui amani put zau amua ma se asoi chuak mailo amairo chu tui achua tak zel wangin angai thalo chuan an pa maika ashilta ti chuan thlona khaltu Costa shilvat Costa pon oil leak na lam engine chu a off ngalvat Costa chuan engine pakhat an off wang hian thlona abuai pha vak ton lo thu asoya achan chu kesna 414 hian engine dang pakhat ala nei wang ani Kalahari thaler chu lum takani a asathian asade hum ani deuh ber chuwangin helai mun bika hi chuan kesna 414 po hian engine pahni alo mamo ve tho ani engine pakhat off ani to wangin thlona po chu zoi muangin leilam a thlok niam ta ruaya chuta pilot chuan achak theina ber Caribbean control namhangin thlona chu an thununa vandoi thlak takin chu control na chuan in biak pona radio signal ati bo ta tlat mai tichuan an him tlan sokna tura kong om chun ni ta chu an thlona chu thaler hmun rol rem lai a tum tir ani ta ni thlona chu niam taka thlo tirin Costa thlona tum theina tur hmun rem chang azong ngala ma se hmun rol rem lo le lungkhok rok ti vel lo chu thlona han tum mai theina chi hmun rol rem zaw a mutlat lo tuna chuan kong khat chau du thlan turan nei ta an thlona chu a thlo thei chen thlo tira a thlo thei to patla ka thi vek ai chuan andam kho chua thei jok nan hun rol rem lo po ni ro sek amuang thei ang bera chu Kalahari thalera tum ani mai du thlan tur dang an nei talo Costa chuan a thian te ho chu thataka inwon nge turatin hun pakhata atum ris ta topa an thlona tumri thom chu ana thokhata niang ramsa ho po hlawin an tlan che huma anni ho po anin sona lama ni khoshelova omin anan har chua meu chuan an thlona chu alo kang hem to mai hi alo ni mai kanu pui chu main alo hliau fu nge a
nep groi ri kai ro chuan a chuap a sawna hlea a che hlei theilo ti chuan thlawna chhunga tang a thian ten ron pot chuak vatin thingbul ngengin an thut tira midang pathum ero ngai tom em an ni hran lo an thian pa nep groi rika thlawna tanga an hnu chuan hnu revak lo hnuah thlawna oil te chu ron chik chuak pur purin a puak ta dur mai van nei thlak takin an him hlau hloma kan hriat tur pakhat chu thlo theina tin deuh thaw hian radio signal aman theilo emo hian emergency transponder an omna location emo an omna hmun hriat theina an nei deuh vek thin amei ro chu van doi thlak takin he thlawna khal tupa costa hian he an thlawna Kesna 414 hian emergency transponder anei lo ative tlat box si chuti ni chuan tuman he thaler zau taka hian an omna an ron hriat arinom ta tlat lo engtin nge ni ta zelang ni asain khuwa alum box ya an thian pahnih te natur la chu damdoin panpui an ni lo chuan an dai rei arinom lo eitur tui in tur engma an nei der si lo an mang ang tran ta mai ramsa hlau om tak tak kara inven na man ruwa engma an nei bok ter silo engtin nge zana anom zelta kang sapui ril tram zanria tui taka te an tang mai lovang mo chan chuak to pol an ron kalanga an ron chan chuak mielma na ti bak in hnem na dang an nei tatlat lo ma se tu man an che solani tian hriat silo chuan eng chan chuak to pol ma an ron kal ngot ton lo an chanchin shein lo zong po ni ta tereng se hetiang ramzau lutuk tak maya hian an va mu nal theina tur chuan ninge mozat an zon kol masak phot angai nge yang le ni chu muala aliama zanthima in chanta anni hopon nasatakin meipui an sepa thin phudep depin zan khuwa chuan ramsa hlau om lo na ui hun an lo nga khi ani deu ber mai ma se meipui an chepwa nge eng ramsa main an ron ti buai lo tlat zan khanna chu an him ta phot an to sual an to tanga ani ni na ani ta a eng chan chuak to pol thom ma hriat tur aum der lo an din mun chu a khir chho tan ta khop mai an taksa in tui amamo na asang to hlia an sokte an et ut to ni zingkara na hringa dai film claim lo ta te chu an tui mu chun ani a nia lo satin tui huwa akal ral le vek si chuti lain thlona ri an hreta an chung zona chuan thlona chu ron thlok tangeya an onei top ring theyang berin chu thlona chu anawa meite ti khuin han ti deuh chiam ma se om zia om lo chu thlona chuan an thom a hrelo nge a thloliam santa be seinan nei tlem te khop mai he hmuna hian an thi anin ring fur to adik reng helai hmuna chan chuak to pol an lo tlumte nga ri ngota an ron kalle silo chuan an ril tram tui halin an thinge yang ti chuan director kal tale thlona khal tu pa costa ti chuan ei turemo tuin turemo chan chuak tu tur tuamo an hmu mial ta kin tin fe chua zayan relta ani ni na a her liam le don ta a nep groi rikale lineti din hun po angai to omin an tahniam ta khop mai an taksa chu nisha le kholumin ati chaw vek to a le lama kar le costa po tlak lampanin an lakal nak nak reng ma se engma ei turemo in turemo mishing emo mu tur anom lo maktak main azan ni na hian ro tam vak lo aron sur hlau an thei angangin ro tui chu an ka chunga an lo dong ve na in dang non po atin zo meu lo tui lo da khol na tur engma an nei silowa rola chu reilo te hnuwa a han le tamai box hi ani thumna ani le ta karta le costa po atan pui tu zangin an lakal lau ringa ma se engma mason na chuang lo le lama an thian pa nepa achuap aso na wang khan a chaw zual ta hlea a thi mai lo nan tin ti hian thing hengin a thian te hian ni ni lai an din tir to ni aning tong khong tangang aniang hetia ka omring pon ka thidon thotin ramlama eitur engemo zong turin theile theilovin apen chuak ve tangat thingbul khuar chunga ro tuitlem lotling chu moin an thei angin aninin choka ani thumna le ani lina hi chu
tu man an dam kho chu anin ring to lo shim shim linai ti po a ke hliam chu alung tan to kar ta ti thian don po an lakal zela lelam zong tak chuan nili lai he kala hari thaler ram sa sang sang tam tak omna hian nili lai anom to nu po engram sa main an ron lati buai mi alo chu thil mak ve tak po ani reng reng mai ti chuan ani nga na tlailama kartale costa chuan in ang deuh ara la tingin an hmua an mit thlai emo an ngai to na vak vel mai mai emo an tia ma se a hankal hnai zel ta ka chuan in pakhat chu alo om nge mai an han lu chuan meiche pakhat alo om ta zet zong an ril ru chu lom na in a khat ngala be seina thar tam tak an nei pha ta tui an dil masabera du to ka anin nuwa radio signal mangin control tower lam an bengal ti chuan rescue team lampo muangchang haulovin an ron thlok chuk ngala ma se anom na hun tak an hriat mai lo awangin ani lo lama enge mochen an thang le phot ti chuan an to sual to tanga ni rukna jinglam dar ko le chanvia chan chuak tu pol ten kala hari thlale ra to sual tok mi panga te chu an ron chan chuak ta ani